Pathian fapa te hi tute nge an nih? Genesis bungruk chang hnih mi hi. Genesis bungruk chang khat. Tin, heti hi nia, lei chungah mihring an lo pun a, fanu te an lo neih hlawm chuan, Pathian fapa te chuan mihring fanu te chu hmel tha takin an hmu a. Tichuan, an duhzawng apiang chu nupuiah an nei ta thin a. Tichuan Lalpa chuan, Thlarau chuan mihring chu kumkhuain a bei reng lo ang, anni chu tisa an ni si a. Nimahsela, kum za leh kum 20 chu an la dam ang, a ti a. Chung lai chuan milian ho chu leiah hian an awm a. Chumi hnuah pawh Pathian fapa ten mihring fanu te chu an pawl a. An laka fate an neih thin lai khan an awm bawk a. Chungte chu hma sanga mi chak, mi hmingthang te kha an ni. Pathian fapa te tih hi Jopa bung khat chang rukah te, Jopa bung hnih chang khatah te, Jopa bung 38 chang sarihah te chuanin van angel te sawi nana hman a ni. Nimahsela Thuthlung Thar bu Mathaia bung 22 chang 30 kan en chuan van angel te chuan nupui an neih ngai loh thu a rawn sawi leh bawk sia. Chubakah van angel te hian nupui lo nei sela An fa te chu, an fahrin te chu a zah ve mihring, a zah ve angel an nia ngai dawn si a. Chuvang chuanin Genesis bungruk chang hnia mihring fanu te, nupui a nei tute hi tute nge an nih kan sawi dawn a ni. Le, ngaihdan hmasa ber chu hetlaia Pathian fapa te a tih hi Setha thlah Tlantu, Lal Isua Krista lo chhuahna tur Genesis bungli chang 26 ah a sawi, Setha thlah te tihna a ni an ti ni. Chu Setha thlah te chuan Kaina thlah te nen chuanin an inpawl ta a tih ngaihdan a awm a ni. Thenkhat ngaihdanah erawh chuan helaia Pathian fapa te a tih hi Genesis bungruk changlia kan hmu ang khan hma sanga mi chak te, mi hming thang te, mi lian ho, giants, mighty men kan tih ho kha, khami a sawina kha. Nimahsela helai a ngaihdan pawmawm ber ta chu hetlaia Pathian fapa te a tih hi tu dang ni lovin van angil te, thuthlung thar lehkhabu Juda chang rukah Tin, van tirhkoh anmahni tirhkoh nihna pawm lova an awmna pangngai kalsan zawk te a tia kha an ni tih ngaihdan a awm a ni. Chung van angil te chuan mihring taksa tak tak kha zuk luh chilhin, mihring taksa kha possess in, tichuan daughters of men, mihring fanu te lakah khan fa an hring ta a ni. Chung an fahrina te chu milian an lo ni a, hma sanga mi chak te a ti. Mi hming thang te tia Bible a kan hmuh te kha an lo hring chhuak ta a ni. He ngaihdan hian Hebrai bung khat chang 14 a van angel te chu taksa an nei lo tih problem kha a rawn solve a. Mathaia bung 22 chang 30 ah thlarau chu sexless an ni, a pa leh a nu awm hran pa lo an ni tih pawh kha a rawn solve a ni. Mihring taksa an possess a, Khang angel te khan paihthlak hnu chuan ramhuai te pawh kan ti thei ang chu. Khang khan an spiritual domain, an awmna pangai, an awmna hmun pangai chhuahsanin mihring an possess a, chung mihring an possess te hmang chuan mihring fanu te lakah khan fa an nei a ni. Chuvang chuanin helaia Pathian fapa te a tih hi chu tu dang ni loin angel te, angels te, leia paihthlak te kha an ni.